Robawm museum ang be de wani chu chunga hian an sulhnu hmuh theih chin an dah hlawm a he lai te hian pilo sang zo ki sayo beng be te thi te chutiang chuan an thuziak tam tak an dah khawma museum ang de wani ang chu vai chu kan soi vek lawang video ah hian a lang thawa an han ti thuak thuak dawn ani ta hian puje fate siam ki mate le midang te an le khabuzia te an sulhnu kan hria thei te hlama zik pui pa typewriter te pon na da tha ani hei ta hian puzir sang zela guitar te pon lo la da tha a thuziak an kut ziak lui tak tak to ten lo vong tha ani puzir sang zela phei kok ani hei lang thei ang chu mo ta hian go tan puya le midang te le kabului tak tak James to ku ma thom no James to ku ma thom no te pawm ani ta hian pulian dala puwan khamate le midang te hlasiam ten thalak lui len kut ziak thenkhat al kamla kut chuak khuang ngongkol he la hin lo langa lui lam to ko pen an hlu fi wani ta hian lal zuba te midang ten kut ziak an chan chin kan hria theina tur an tu ziak te lui tlo hlam khop mai dam hava kut chuak a kut zek a mawi hle mai italic kan tiang kha ni van moya string piano te nia hi pujems do khuma typewriter la da cha kio mai hai pujems do khuma wala hianin hei an chan chin an ziak tlar dul maya an tlo ve nge ro vai kan tilang seng lova an chan chin an zia na om tlar dul mai ani ole kha ti song kha ni pot sala han tlo ve nge turin an do sak chaw ni